Pasalṭha Zachhana Bung nina heti adu tok maya hemi te pani akoi taka hi chuan Zachhana hi nung lama a han tol let le thuaya heti la hian heng mi te pani ron san tu tur an thian te po chu mun sang sang atangin an ron thleng chu ani tamaya an ni hovero hi chu ami tha te ruang an ron hmuah hian rap thlak tin an tre ta chel chul maya he wang hian he hun chete a an chol chung hian Zachhana hian dar chungi te nu fa le salthen khat an plan liam na lam chu apan ta a reilote an ni hi mual khat lai chu atan liam san tangeya he mi nu hian atlak lu du na lai ngei mual pakhat to pa luite a chuan athleng thlale ta a helai tang hian tlangkar luite thoveng deuh hak lai hi athleng tangeya chulai mun a han thlen lai chuan tum khat chu chang a han tum taraya heti lai hian athlang maya luite kama chuan chang tum thom a rezui thoya chu vele helama hian chak takin atlan thlazui le ta ani Zachhana chuan ama chon tu chang tum thom a hriat o wangin angai tu na po abing ta hlea heti lai hian he thom ron chuan lam nge hi apan nei hle to wangin nung lam te po chu a han chian kol le a ma sen nung lama hian mu engma le thom dang engma a hriat tak lova chuan angai po a thata deuh huaya ma se hemi zan nge hian englai tuna an umna lai vel hi ral ho hian an ron pal le mai ome ti hi angai tu na ani Zachhana hian ami chan chu ta keoma mai ngurding pui tenu fa hi tuna hin lalfa pa dar tu ka hian a en liam mai don lo tila a theto ka tin lo lama te khan kholama po lamkal an tir dai tong ti hi arin dan ani heti lai hian tuna hian an ni nu fa a chan chu rola ron tlan chuak ve rol thar te ro atran pui thei don ti hi a hri a hemi pi lama hian an ni hi engtin emotak chhor tangkai thei dan po angai tu ngun hlea reivak lova chuan July luite mong luite kamvel ngoin akhu deuh suk na chu azuk thleng tangeya englai an lu thlak lai hian tum khat chu chang an tum le ta a heti atum ni nan chang atum le ta ka hian a be sei angein nai to taka chuan chang tum thom an hrele a heti an nin an ron chon le tak vele hian helama hian a perkai chhota a an ni ho lo omna hi tuna omna zona tanga chimlam hreta luite kam tlaklam hoi taka akul na lai zon chawa hian ania helai nai to taka hian an ni hian an lo ngak ti chu ti hian a hrethiam towa reilote a chulai mun ngei chulai luite korin aron sui fin na lai thim deuh ruya chuan an ni ho hi him takin an lo hloma heti an nin Zachhana an lo mu me hi chu dar chongi tenu fa lawm chu an trap thei hiala an ni hian Zachhana hi kha in beina khan athidai ome ti hial an lo ngai tua heti la hian an bula lo lawm ve tun thlenga him taka anin hum him na lo la ni ve tang rol thar buk tu la le sang be la te po an lo lawm hlea an ni pani hi Zachhana te ang kumrual ni ma se an ni hian Zachhana hi an ngai sang ti a hriat hlea reivak lova Zachhana chuan chu atul thu te tuna an umna lai hi a him chi lo thu te a han soi sap sapa heti lai hian luite nar lama te chuan thom eng emote chu an hrele tanuala heti thom an hriat ta ka hi chuan khaile tuna kan umna lai him talo takhi kan chu san thuai angai ni luite dung ero hi chu zo talo ilangin achim loilam zela hian chak takin kan kalnuwa kan ko khan lam kan po donia ti in Zachhana chuan angai tu na te chu asoita a heta arotang hian athei anga chakin helam mual chho tlang dur rui in zat phar chho rui pang tlak lama hian an han kal thuaya heti an kallai hian achang chuan ma mun bit deuh chu ta te achang chuan ramngo thel nuam tak noya te an kalkol ve na sa hlea chuti lai chuan rol thar pani buk to la le rang be la te chuan an lalnu chu reom atiem ti te an lal fanu po chu akal theim ti te po an zot le sau thina an ni hi chuan an kholal nu le lal fanu nge te hi chu an za in thun huna hian an zinga po hi an thiam lo hiala Zachhana ero chuan angai tu na aseng na sa in tuna hian an ni ho hi an khuwa dama thlen lo alau hlea heti lai hian lalnu dar chongi po hian ama hian be seina an nga thuk zia te po asoi sap sapani kovarlam an nei to le awangin Zachhana po chuan chetna hun azong du ting to lova
ma se heti la hian luite ngei kharal hote hian an ron zo thla in chulai zona tang chuan an tom na lai kha an ron po nin a hretoa rivak lova pe chuan an ni ho chu rala an ho ho deuh dur thom te chu an hretamaya chuta meu chuan enge an ti tak ti le khoilai nge an ron thlen chin om ti chu Zachhana chuan angai tu thiam ta hleya chuta meu zong an ni ho an kalchak theilo zia te chu a han ngai tu le ta heta angai tu na ang takhian tuna hin mei che pani ka china ta an lo chhor fep to le chawlam to tak an kalpui te awang hian an muang ti po hre chiang hleya an heti ta ka hi chuan din det pa in hnung lam chu an thlek thuaya heti la hian kaduai chuan an ron son chaktama ma ekati nang ni chu khati khan kal ta zel ula elai tlang lian tak pang to pa khian tlak lam hoin lut le ta ula a thawme khulai kan ral lep tlang dung dur rui khu zuk po tum ula chumi huna chuan khuwa po a eng to nge tura ka ngaye ti in an hril ta sapa heti ani berin ral ho lo lam bun le tuma chan khan arim le tur hi lalnu dar chongi chuan a phalta lo hleya ani ang bokin arup takin ngurding pui phe chuan angai tu hle ti hi a hriat reng maya chuti lai vek chuan buk to la chuan e khai nila love keini pani nge hian tun trum chu nu kan lo do langa kan thi le kan dam chu kan lalnu le afanu te tan hian ani nga ye anni kan kholal te tan hi chuan englai point thi kan huam ti hi kan lanti ranga ya hei nge hi tuna hian a hun alo thlengta a min ngai sakro khai nang ngei hian ramchin po ibi thiam jok nge tura kan nga ya kan heti ta ka hi chuan keini jok hian ral hote chu kan lo chang ta nge ti in angai dan aron soi ve ta a rang bela po chuan Zachhana chu tlan liam thuai tur le an lalnu le afanu chu chom turin an hantira heta hian an ni hian an ngai tu na dik tak po an soi ngei ti te an lal fanu le an lalnu tan te hian an nun an thap ngam ngei ti te hi an lan tir ve ani ber mai Zachhana chuan ama ang rol lek pani te chu thimji nga han thlek thuaya heti an thlek zau pa hian e khai nangni pani nge hian in lalnu le afanu te hi in chom the nge zo ko me atulani chuan ke chu thi tama ila nangni pani hi chu in la tang dun thei dona chu mai ba ka lalnu le afanu te hroina konga hian ke ai ma in rap ta ome ai nga po chuni sela ke nge hian ral ho te chu ka ma chon anga nangni zong thani in koplai in ni ta ka wangin in lalnu le afanu te hi in kuta an him jok nge ome atile tangata chuta china chuan rol thar pani buk to la le rang bela te chuan Zachhana chu nial mia an ruat ta lo riu maya hemi pi lama Zachhana hi akum no pan en ai ngotin alo rap ziate Pasalṭha lo omle dik tak ani ziate le atum aru ziate an retok em maya heti ani ta ka hi chuan an ni hian iti tak lata chuan le an ni hi an nun na kan chan angai miau awangin tangho leithei kan ni tamiau lo maya maro chu ire re tak view zongin keini hi kan ron let le ngei ome ti in thu an cha ve ta a Zachhana let le ta hian atum angei main thom ron om na lai nge atir bera an ni pali an lo tom na lai nge kha reilo te a azuk po le a heti hian atira ta kha an local chak lutuk lo ti po a hrethiam ta a helai mun an thlen le lai hian ral ho te po hi nai deu taka an ron kal risun sun to a an ni ho hi an tamta ka wangin tuna hian khuami te po an ron tel to hialin Zachhana hian a ria an ni ho zinga hian a then te chuan luite tuite chu an ron pal bora chu mai ba ka a then te chuan chu alam mual deuh hlek atang te chuan an ron ve ti po a hrekhiau reng maya tuna hian an ni ho omna hlui ngei kha ral ho te hian an ron tin zon chat ti po Zachhana hian a hrekhiau to a he wang hian ama loka an ni ho lo tom na bul vela thingzar sang tak taka te chuan ram sui rin chan chuan a kai chhota ani Zachhanan adu na mun taka thut mun a han rem ta chi tia chuan ral ho te chu an ron nai ti hriat takin an thom aron omle ta san sana heti lai hian phun thom le achang chuan thola deuh ham thom te po a hreta a reilote an ni ho chuan ama loka lalnu hawa an lo tom na lai ngei Pasalṭha te chuan zana po an chui mu theina lai tur ngei kha an ron thleng ta ngeia englai an ron thlen lai hi chuan fi lo deuh ruain an ma ni hi a mu thei to a
chuta le athal fang la nei pasari zinga pakhat chu ahan phoi ta zala heti ahan phoi chu a athal ngula ahan vuala hian noilama mi te chu ka tur tu ber nge niang ti chu athlang kual tanta a ma se anni ho hi an mel mu thei si lo an ruang ngam chi mu thei si anni awangin tu ber hinge an pasalṭha ral ma nga emo thangbu ka emo lalfa pa dar tu ka emo ti hi zuk mu mi ani lova he wang hian atom na lai atanga lang chiang ber tur tuna alon na thing hnuai chia pakhat kun kut lai chu chunglama tang chuan han chuk ka tanging maya chu vele chu pa chu arak ta tur maya ani hi ale ngal to pawangin a omna lai tang hian luitelama chuan alumri thlasun sun maya chu vele midang te chuan audeu thot pa in chu pa chu anron bor ta haka he pa hi luite kama ahan lum thlen meu chuan an vai deuh tho hian an boremo ti tur anita a helaya an bor khom lai hi Zachhana chuan atu ber chunge ka kaang ti po ngai tu to lem lo chuan an lam hoi chuan thalngul chu ahan koile popa heta ahan thla le ta hian pakhat chu chiang takina fu ti riat zetin a tre on le tarong maya chu vele an jing how tu deuh te chuan e khai khating kan khom to su khai tuna hian nai taka ral hian min chang to tila in hreranga heti laya khati ruang pakhat boi puya bial lui ta khazong ral hotan hian rontin zone in nuam ta ting ome ti in an aw ta tura heti an hotu ten an auta ka hi chuan an ni ho hi thok le khata an tre ta haka ma se heti an tre a ma ni zona an kho chu lai po hian chunglama tang chuan Zachhana thalfang chu aron thlok le ta zoka he thalfang a thlo chu tir le ta khian pakhat chu chiang zet main afu vir le tanol maya he pa phe hi chu angonga thalfang hian tlang pop khopa athila wangin athingal top hi ani ber maya heta china hi chuan tute po mai chu an mang angin an chi ai ti hriat takin bi ruk na tur zongin anin sul pel ta zut maya ma se helai luite kol na lai tak mai hi kon angreng ani miau awangin tombo na tur alo wang deuh nge ni an boi phili zual leya heti an boi chu klai hian vanwar thlar enga chulai khu tu nga puikar ong sur kara engron lu chuan an ni hi achun lang deuh ruai thei tho maya hei takhi Zachhana hian remchanga mang thiam bok nen chunglam tuna atom na lai po hi ram suite mangin ason kual ta zau maya ani hian helai khera athlan na chan po hi chunglam thingzar te hi mun khata anin sir phei rui mai ti hi arekhiu maya heta takhian atan chuan thingzar chunglama hian kai kual theina hun tha ain hong nge yang ti hi angai tu na atirte atangkan a omsa tlatani Zachhana chuan anuailama phili boi chu greng ral hote chu alon na thingzar kara chuan abi le khiau to maya anni ho hian film khur takmain an thian liam tur le thita te ruang chu lak son tumin an vele riau thina ma se heti hun lai takhian thalron kalna lai hi an hremiau lo mai hian an tan lo na asim sakna sa to leya tuna me hi chuan an lalfa pa dar tu kale an pasalṭha ral ma ngale thangbu ka teme po hi an mang ang to leya ani na taka chuan an ni hian khothim dukrui noya thalfang ron thlo na lai te aron thlok lai te hi an muin an hrelo chiang leya hei wang takhian an nau te ho hi rang taka thunun thuai po an ngai ti an hrekhiu maya an ni hian atira ta Zachhana abo ta dai maile mardaya dingten ani chu khuwa chuana chuakani ti an thril to wang khan tuna hian Zachhana ero an laring hlel lo top hi ani ber maya ani na taka chuan Zachhana hi ain thup thiam bok nen ral hote hian an lo thatani ange ti ba khi tu te ma hian an ring lo ani ber mai Zachhana chuan ama loka khu angreng deuh hleka alo cheito khiang thing khomi te chu machon alachak zek reng maya heti la hian an ni ho po hian biruk na munte an mu ve nual ta ka wangin aduanga chet ero chu a har satran ta a heti la hian khovar tur la chu khochak kol kila aron eng deuh rai to a he huna tak hian Zachhana chuan leilama chuk a chuan chunglama la tomri hi athlang ta a aduang nge chuan noilama tommek te ka theina tur lama chuan thingzar ranga pengin han vakol le a heti la hian atan chuan thingzar te hi ari theilo ang berakal angai nen thom adim zui em maya
reilote akai kol le chi na chu lama tang chuan a hnuai lama chuan mi pathum lai hi a han hmule a chung mi te zinga pahnih chu thing tuluang lian zet hnuaia an lo tom keoma ya pakatero hi chu lungpui phena pingchal hian a lo tom thim mak maya tuna hian an ni ho hi thalfang la mi lova ka an ngai don ti po angai tu kiau to a chuta le chiang deuh hleka abi mu thei deuh na laia chuan a han tol son le hreta heta tang hian a thalngul chu akur thei to pana a koi hnuwa a han thla vung le ta fuwa maya chu vele lungpui phena tom jok chu a hniak po son lo chuan atom hun huna chuan a kom ta chol maya he pa hi a ora tak chuan suk zongin azuk ka bok nen a thi tur chal chang chiu ngor thom hi a thian te chuan an ron bi dak tamaya he mi nu hian thing tu luang hnuaya tom te chu Zachhana chuan pakat jok chu a han kap thal le top maya he pa hi a thian pa dara hian ain ban thlak top awangin an pahni chuan luilama chuan an lumri thlason son maya heti la hian pakat jok na tur la hi a rak thlana samaya heti an ni rak thom an hriat le ta ka hi chuan a mang bok khan then khat te chu an tom huna tangin an ron tre le ta haka heti la hian dar tu ka te ralma nga te po an tlan chuak ti hriat takin an au thom hi Zachhana hian an o alo hre thang bok nen alo man keoma ya heta chi hian tu emo jok chu ka man ngei tumin a thalngul chu a han koi kul le ta pam maya ma se an ni pani hi an fim khurin a ep theina lama hian an tlan ta hlek lo maya an ni hi chuan chualam hret lungpui kar tang ta chuan an nau te hi ngai venin an au tura heti an bi ruk pa riau ta ka hi chuan Zachhana hi thinrim takin ain pet soi deuh nanga heti chung hian Zachhana hian chiang zeta alo mu le tak lui kam sul de watanga ron tlan cholai tak papakat chu a han kap thing thile tarop maya heti an ni ho aka fu tak veka hi chuan Zachhana hi chuan lotling khat chuan lotlingin ain thria chu mai ba ka tuna hian cover ain tan mai to wangin tompil tak then chu a tha in a hreta a he huna chi hian an ni ral ho te po chu an fim khur zual ti a hrerang maya he wang hian tuna ker hi chuan Zachhana hian a che tho lai chu chol le hlek atum ta ani cover eng deuh ruai hnuaya Zachhana chuan atom na lai chunglam thingzar karvel thim lai chu atom chil le khiau to a tuna hian thingna kar thim tak kar tang hian noilama ral ho phusa sek chu angai chang zui le ran to a ma se soi tong khan tuna hi chuan khuwa avar to miu maya he wang hian Zachhana tan chuan chet la le mai tur chuan a omna lai hi ain hriat tir ani hot donin alang to a hei hi Zachhana hian fim taka ngai tu in a hrepa keoma ya he wang hian rem chang deuh taka an ni hi an ani lo chuan malphil atum du to talova heti lai hian an ni ho hian helai a hian tom mun an rem bel don riavin a hretamaya an ho tu te la chuan mun sang te chu kok kwalin buk sul na tur zong thuai to khai nau te u hei kan zinga hliam tuar thilo chau to an ta hial maya chu mai ba ka kan zinga ruang heti zat a chuak ta hi rodang re angai pha na ai anita tin an ho tu te chuan an au kwal ta a heta an rot ang hian an nau te hian buk sul theina lai tur mun rem deuh hlek lai chu an han dapa heti an du na mun tak an dap lai hian helai lui kul na lai rem deuh lai a hian mun an khuar ta a an ni ho an tom na lai hi Zachhana tom na atanga mar lam hreta lui te mong lam ep deuh hleka ania heti hi chuan Zachhana hian an ni ho hi ahun taka azuk nang le theidonin a hre to maya heti la hian an ho tu te ngei po chu Zachhana chuan an mel amu thei vek to a ma se soi tong khan tuna buk an sul na lai hi tuna atom na atang hian azuk ral deuh hlek thungani Zachhana chuan ral hote anin son thlang ta hret chu atan chuan a him na kong khatani ti a hrekio maya ma se tuna hian chhun po sei ta lo chuan an ni ho hian an thian te hi an phum fel hnuwa mun tin mai chu an ron dap chho ta maya heti la hian an bu ka chuan rongbol pol tela anin da ve ngeya ma se heti chung hian an ho tu te hian fing takin tuna om na lai mual te hi an ron dap ngei don ti chu an hoi hera a hriat rang tamaya heta chi hian Zachhana hian tuna atom na lai hi chu sana ngai don ti a hreta keomaya a chu san lo vai zongin tuna hian helai tlang dur rui pang chho
in tran na lai oi thluruya hi chuan chunglam hi an ron bi ngei don ti hi angai to khiau tamaya a heti ta ka hi chuan anni an ron thlen chho ma hian a han chuk ta thama lei azuk thlen hi chuan anni thawm hi nai taka a hre thei to a heti anni ho an ron tol chho nei hle to awang hian chualam hreta chuan a han tol pheya heti mun rem lam azon la hian ral ho te hian phundeu sup chungin an ron hual phei zel boka reilote a Zachhana chuan atira luite zukfin tu lai ngei kha a han lut thlenga helai a han lu nu hian kornar lama chim hoi zong hian atol chho le ta a heti aril zong le ahla zonga atol ret lai hian then khat chuan atol mek na korpo hi an ron tlak chil to ti a hreta keomaya heta chi hian Zachhana chuan keima Pasalṭha zachan mi hrang huaya kani nga ye angam chuan kalam tual hi ron fin ula arun lang masa sa te chuan in lu in lau nge yang le ti in arum ta char maya heta arin ange hian reilotea tuna atom mek na korkoi thlang maya chuan thom a hreta ngeya helaya run lu te hi arin dan chuan mi pathum lai an niin a hreta a athal fang po chu ruai to lo chuan a chak mai korkama mau lo fir te chu apan chho ta thuaya heta hian adu ber mau chu rangzeta chok zok pa in atluk main leya chuan han kho bur ta chota heti a kho bur nu hian adu china chuan trumkhat han chok le zoka hei po hi leya atluk thlak tir ta lo chuan a tawna ngai bul maya chuan han so bur zui le ta chata heti mau fei a siam ta ka hi chuan aduang nge chuan chungmi te chu ve thlaturin aril ru han siam zui thuaya heti lai hian anni ho po hian kor hi enfi andu tariau nge ni muang changin an ron chho mek ti po a hreta a Zachhana fin em na pakhat chu helai kor azo lai hian achang chuan a ke chhip lam chowa leirapin bokwak te in atol chho miu maya hewang hian Zachhana nu ma hi kora hian chiang faka mu le theilo ani riau maya tin heti a ke chhip chowa leirap chung le akut lama le anem tak latawang hian anu ma te hi saniak a angma zok lat maya helai kora hian mun hranga saniak dang atam boxi awangin anu ero hi chu malman fak thei ani lo top maya heti chung hian anni ho hian kor hi akhana akai donin an hriau nge ni tiang hian an ron lu khung ta tho maya heti la hian a then te chuan kor kam le lam tlak lam zela mual inzar phar chhorui hi an tuam chho ve me kani Zachhana chuan angai tuana angein chungmi te chu han ve le thla theu maya reilotea korkoi na lai azuk thlenta ka chuan anni ho phun thom chu a hreta a chuta meu zong anin kar chu mautlon khat point ain hlat talove ti chu angai tuana alang takio maya helai kor hi thimji nga khan azo chhona chungin akoi dan la hi a hre chiang em maya heta chi hian korbang tlak lama chuan korbanga bet chai chung chuan an ding kak ta tai maya hetia korbang thlop zai maya ading ta hi anni ho tan chuan ron mu mai po a harsadon riavin a hriat to a ma se heti la hian anni ho hi anding tatlat maya heti andin nu hian tolet an rel ta nge ni an phun ta sup maya an heti ta ka hi chuan Zachhana chuan koron eng chakzet to boxi chu an thlek zau zawa chuta chi chuan abul maya dum deuh thel thu la chuan tum khat chu dim te a lut thla in chu dum chu a han thram khom ta tona heti helai dum a han thram khom te hi alua te amhai le adara le atak sakhoi la ya po chuan achul tamial miel maya heti korla thim deuh ruya dum deuh zel chul in chul adu na chan la hi ama alan ol sam lo na na ti chu a hriat rang maya he angai tu na chak zet le in thup atumna thazet mai awang hian Zachhana hian in rin tok na la anei lian zol sawa heti la hian anni ho la chuan maron son lek lo chuan an omna nga ya chuan an la ti po a hrekhiu maya reilote aduang takin chunglai dum zel zul te chu anin ta chuak ta para heti dum ain ta chu ta ka hi chuan amit lai vel chau chu adere ti chau chu ani tamaya chuta le amau fei chu han lek kho le ta zai maya hemi nu hi chuan anni ho hi zuk po masakangai ti hriin ve tlang thlaturin aril ru po asiam ta so sawa reilotea chuan alo chan na mun koi ngei kha han thleng thla a
helaya an thawm angai thlak zau nu reilote a hian thok le khata korkoi atang chuan zuan chu thuak pain amau fei chu a han kho leu tapuat maya heti amau fei a kho chu lai takhian patling na tur tre roi roi thawm a khor tarum rum maya anni ho hian helai mun hi chu san le tumin helai korin luite azuk fin le na lam hoi chuan an lo kun thlakat ka to alo nia heti an kun thlai takhi alai mi chu Zachhana chuan anung zanga adul le lama tongchen zet mai tlang thlapul khopa chiangin mau fe hian a kho thlatop maya he pa hi helai kor chuat in chordo na lai ko sanga hian alum thla in hnuai lama azukin so dot maya heti vele hian a thian te pahni po hi rang takin an ron hoile thuaya ma se heti an ron hoilet lai takhian kortetlak lam ebzo kami chu thalfang chuan azak do azuk thil le ta thoi maya he pana tur a thing thit zui rop la hian pakhat zokian huaisen takin aron be chhota maya hetia he pa aron in lan chhota ka hi chuan khoeng ruai to hnuaya kor hi la thim te ma se tunge ani ti hi Zachhana hian alo hre takhio mai ani mun sang sanga anin sem dar to si awangin an thawm chu then khat te chuan an lo hre mai lo tlat maya hei takhi Zachhana tan chuan hun sete van nei theina hun thatak alo ni ta a heti la hian khiang thing kho Pasalṭha thangbu ka hian hoi sen zetin ami mu ngai lo mak zet maya dum zul mai hi aron pan chak chho hlea thangbu ka hian sa ini emo mi hring ini emo kama chon tareng reng don che ani khale itom huna kan lo tala Pasalṭha thangbu ka siam chu enge ani chi han en sin to le ti le ron bo chho chu arwal ta a heti anin amilulak chemnen anuai chho vele hian chu ngei chu ka du dan ani e Pasalṭha zachan ra lukhai ngai ma tunge ding changai ni ti le ron nuai thlak chu arwal vele ta a heta chi hian hun le muna an milulak chem chu ain tok trek ta chuai maya he an thawm rap thlak takawang hian mun sang sang atangin an naw te chu an ron tlan khom hiala heti la hian dar tu ka le ral ma nga te wak mek po an naw te hian an ral au vo hloma an ni an ron tlan chho vela hi chuan an Pasalṭha thangbu ka hi korte chunga hian athi niang nuang to maya heti la hian Zachhana hian thangbu ka hi zaizet zeta person san zau pa in alo sat le zau thina heti ati lo hi chuan Zachhana hian an chet na lai kor chep taka hian chet sul alau riu maya he atum dan hi fin po a fin thlak hlea heti ani ron che anga zel hi chuan atan lo chet zau na hun hi a om theidon ti hi ati ra tangkhan a hreru khio maya heta chi hian he anin sul na lai chep zeta hian thangbu karil rufim puto lo hian aron nor ma sata zel renga heti aron nor ma saka piang hian Zachhana hian tolko le petek zau pain alo sat liam man ta zia mai renga ani na taka chuan Zachhana po hian asa huata chiang zeta lo sa ero atum thin hlea ma se soi tong khan korte ani miau awangin helai korte muntina suizam le nokte per angrengte anok nuai si hian adu angin chet alak tir theilo ani bermai Zachhana chuan thangbu kan aron noi chil chole chu kun zau pain kor chuata nol nok tlanuai chu ahan ban ta zau maya helai nol nok khu deuh chu phi thok le khata thangbu ka mai zona chuan han vom thlata a chuti ahan vom thlata ngeng maya chuan thangbu ka loin siam rem man ta bik lo chuan achem chuan lo vai thlak tumin ahan lek kual ta thoka ma se hetia achema alo sat ta chi hian he nol nokian achem chu avet boi tanuai maya chu tak chu Zachhana tum dan ngei mai fingzeta hetia chet alak phana ai ngei kha anitlat maya heti amilulak chem achum lama asiak angreng lorwa maile amor lam koi deuh sia nol nokin ave bortak lui awanga aboilai takhian Zachhana chuan angonga aron rek ta chai maya heta hian Zachhana hian du ngat chela chuan achem hian angong hi aron chok theireng tila tuna hian a hre chiang tu chu thangbu ka ngei hi ania ma se Zachhana hian hetia ti tamai lo hian a khabea a throida lop nuwa korte banga chuan anem bet zui mi maya heti anem be rol hian rangzet main a ora chuan aron se tamaya heti a ora aron se la hian thangbu ka mak ti lutuk le law lutuk hi akhur ta zoi maya ma se tuna kher hi chuan thangbu ka hi athisen jam puya aron thial cha sakngal mi to wangin a chaw tlangal roi hi ani to maya
athi sen te la chu a om zong bul chuak vek thei khop chuan a luang sen thata zoi maya a ora se mek tu Zachhana la chuan dim hlek lo chuan a shok bok te chu a thial ke sak zui ta vek maya hetia por sur khopa a shok bok le ati rolte a thir sak shrep nu hian han thla ta a heta meu zong thangbu ka hi ding chuak tur po om ta lo chuan zoi zetin korte dum kara chuan a sei sirin atluta nok maya heti la hian midang te la chuan korte chu among lama tangin in au chu chungin an ron thleng chho chu ani tamaya ma se heti an ni thom a hriat vele hian Zachhana hi luite nara chak zetin han tol chho tuaya heti Zachhana tol chho ta hian thangbu ka ruang atlu kreng na chak mai korkoya tang hian tlak lam mol chawa kor hi apakai chho santa ani